Sanghar Khawthlir ziak tu Chawnga Hmar chiar tu silal ngai zuali chen khatna Bung som pariatna zing khwa alo var meu chuan ngulate churam wak turin an inpe felvek to a an chwa ma chuan pasal thatlang a chuan tuna chuan ngo chunga hian kan lut photanga sahnu ma azirin kan insem dar le don nia buk hi tlangwal pahni in lo ngak sela an ti a ti chuan buk ngak lo tur zong chu kaimwal ngo a chuan an lut chhota a ngo an han lu chuan sahnu alo chiar dup maya sanghal le sajuk nyak atamber le ngal sahnu tharan mu nwal ta ka chuan an kaldan turan soi hawa pasal thatlang a chuan tuna chuan kan wak dar ri anga kein kan ui pahni te hi hruain ka wak anga ui bauri in shat vele lo tlan khom nga lang cheu an ti a ti chuan ngula le hluta chu tlangwal pakhat ve ve hruai nan kalta a pasal thatlang a ero ui pahni ne nan wak thunga tuk chuan ei hun om vela chuan kaimwal ngo chaklam tlang panga chuan uyan bau talau lau maya ngula te ero an mwal mong lama sanghal nu an lo chui me ka ui bauri an han shat chuan ngula chuan akal pui pa hne na chuan engsa tak niang mo ho te kal thoi te ang an ti a ti chuan mwalu lam chu an pan chhota a mwalu lam pana an tlan chho zel lai chuan ui bau thom chuan mwal mong lam aron pan thave zel thunga ngula zui tu tlangwal chuan ngoite ui bau thomin mwal mong lam aron panania itlan chhowak lo ti ang an ti a ngula chuan ni e lo ngai chang ri photila tha ange an ti a ti chuan ui lo thlen thlak chu an lo ngak ta a reivak lawa chuan ui bau thom chu alo hnai ta hle maya salian tak tlan ri khut khut thom sha tur om boka sajuk huala alo kalve fo to awangin ngula chuan an ui hruaiten sajukan ti a she thei maya chutia ngoi ringa an lo din lai chuan an din na pia dewa chuan satlan thom alo ri thlabuan buan maya ngula chuan asilai chuan thom lo chhuana lam chu uluk fe hian alo tina thom chu alo hnai zela ngula te din na atanga hlawak lawa chuan zukchal lian zet mai aki po zar duai to hi aron chhuak zok mai le rimdanga shiata wangin sajuk chu an ding zoka ngulan han ka thluk top atum lai tak chuan sajuk chu thanglama azwang thazok maya aran ema wangin ngulatan ka man ngai na om lawani asajuk ber aka man tak lawa chuan thanglama chuan an tlan thaveli takngala anui shwaite chuan ngulate chu an ron tlan pel thuaya chutia uibau na lampana an tlan thlak zel nu chuan lui kam an chuak ta hlol maya an be se lo tak main pasal thatlanga le hlutate chu lui kama chuan an lo ve kwa zak zaka ngulate an zuk thlen thak chuan ngula chuan uhlut sajukha in lo mu em an ti a hluta chuan ui bauri atang kha chuan helai lo chuak tur hi ania hei kan uite hian a hnuan hlo tlat mai ani halo ti a pasal thatlanga po chuan amak khop mai kan hual fu viawin ka shel sin le tuk chuan ei khama kan chui chun zom don nia akal lawang an ti a ngula chuan putlang tuna chui zui le ngal mai la an ti a ma se tlanga chuan e khai man mo ma te che kan lakap em ang chu ei lawa kan chui zongin kan chaw chhelu tukange an ti le a ti chuan tuk chuan ei khama chui chun zom tur chuan an kal san ta a buk an zuk thlen chuan chol khomwang lovin tuk chuan an kil zui mol mola an ei kham hnu chuan tlanga chuan tuna chuan kan vain kan kal to ang keile hluta hi ngo chunga kan lutanga midang zong ngul hovin lui kama in lo omang sajuk hiron hwal thak kan tumanga nangni in lo chang don nia ti in rem an rat ngal zung zunga ti chuan chhun sofa khun vela sahnu chui chu an tran le ta a pasal thatlang ale hluta chu ui sathiam te nen kaimwal ngo a chuan an lut chawa ngula le tlangwal dang zong chu lui kama an lo om thunga hluta le tlang an rei fe sajuk nu an zon nu chuan tlai lam behliang mun hun om vela hiam uite chuan sajuk nyak chu an la fu le ta hlau mai le
ui sathiam te chuan an pu te chu tlan sanin rei vak lo chu an tlan bo wanga hlutaten muang changa an zui hnu chuan kai mol ngo chak lama bok chuan ui te chu an bau le ta lo maya hlutate chuan ui bau na lam chu man mo takin an pan ngala ngula te po chuan lui pui kamachang chuan ui bau na lai chu an lo thlir renga sajuk chu tlan kwal na sa hle ti shat takin achangin ui chu mualu lama an bawa achang le lui pui dung an ron thleng thale thel thina chutiare takka rema a om thei hau lo hnu chuan ui te chuan sajuk chu khwang jang ho khoram lama an lut tatlat mai le hlutate po chuan an zui zel thawa ngula te la khwang jang ho ram lam panin lui pui hna lama chuan an tlan chho ve zela reinya lanin kwal zak nu chuan ui te chuan sajuk chu lui lama an ron thlata a lui dung an ron thlen thlak don che pa chuan silai puak ta dur mai le ngula te chuan sajuk chu an pasal thatlang aten an ka pani ti an jing ngal maya ma se silai arik zo nu chuan ui te chu lui dung lam panin an la ron bau thatho maya ngula chuan sajuk chu an kap hliam ani ringin silai kausa chuan alo ngak ta ran mai le chuti lai chuan ngula machang chuan pasal thatlang ange mai chuan ngula lokap ro hliam ania aron tilang langa ngula po chuan ka nge tumin alo chang rana ma se lui dung an ron thlen thlak mal chuan ui bau chu lui hnar lam ari chho vele ta jok tlat maya chu vele ngula le midang ho zong chu lui hnar lama chuan an tlan chho ve ta ngala ui chu an bau chho zela ngula te po chu man mo takin lui dunga chuan an tlan chho ve a chutia man mo taka an tlan chho lai chuan lui hnar lama chuan silai puak ta thwai mai le ui bau ri po are ngal doka ngula te po an ding chiang ngang maya ngula chuan u hlutate an ni angem le an ti a tlangwal pakhat chuan an thleng chho man em lawang khwang jang ho an ni nge yang an ti a ngula chuan atu te po lo ni ro se kan sa lai an lo ka ngot athiang hleinem I han po thwai ti ang u ti le malam pana tlan chho rawal ngala midang po chuan an ron zui ve ngal boka silarik na zone an han thlen chuan khwang jang tlangwal pasari ve lai mai hian ngula te zukchal nge mai chu an lo din hwal lai maya ngula te ui shwai te po asir dewa chuan an lo boka ngula te an han thlen chho chuan ngula chuan e khai chan te u sajuk kha kan ka hliam to ani asin hei kan ron chhole me ka an ti a khwang jang tlangwal ho chuan ngula te chu an lo nui mai maya an ma ni tong chuan an rak vel chiama ngula bok chuan sajuk ruang va nei pa chuan sajuk hi kan lai ani a kan ka hliam to nge a indu chuan a satle ma zong chu kan hle theyang che u alu ero kan santurani ang antile a chu vele khwang jang housing a shwai tu ber ni om tak palian ve tak mai chuan lu sei chong nge mai hian naupang ngoi mai te khwang jang pasal chalian zapa wakani hi sajuk hi in kap hliam nge maya ma se hi kan ram chin ani a kan sa ani hi aron ti ngal pung maya ngula zui tu tlangwal dang te la chuan khwang jang ho chuan lo hlau lo na samaya enge mopala che chuak ngal thei turin an chempui chu an lo hum far to a chuta ngula bok chuan thatak ni soi felte ang u nilengin ui sathiam nen sajuk hi kan to a in khoram lama kan ron lut ti chu kan shenge mai ma se chumi wang chuan in sa ani ti na ani lo keinin kut kan thak ma sa a nangnin a hnukin lo chat thunga chu wangin asa hi aza ve in kan in semanga alu hi kan changbokang in du lo chuan keimani na wa in kan la vekang anti vele chala lian zapawa chuan nawa min vauzam te itumem ni he zukchal hi awa in kan hon vekang ti pa in zukchal chu an tlo chat maya ngula po chu lo zambi kheklo le zukchal ruang tlo ve sal pa chuan ti zam che ka tum reng lo thudik ka soi mai ani antile ta a lian zapawa thin rim chuan naw cha hai ka saka te min han chu itum ve amo ti pa a ngula ron ben pop mai chu han tuma
ngulala lo om mai bi kheksu lian zapawa na bana ron vai chwa chu lo bum zawin lian zapawa nak thola tak mai chuan silai kominan chungeng maya lian zapawa chu a tho hoka anak chu domina kun tangoi ngoi maya chu vele khwangzang tlangwal pakhat chuan ngula chu aron zuan thal top maya tlangwal dang om ve te tan la om mai bik theini hek lo le lui kam chiao phawal chuan putlongin an infek swal ta chiam maya khwangzang lam chu an pasal tha lian zapawa ber a che that thei tak lawa wangin ngula te chuan chiao vut bar hong khopin an vor tanek maya ngula ron bo thlutu ber la kha ngula khan ahnung lama tlo liamin lungpuya ava in tau chor kha anya abak midang ho chu anin vor chok zak ani bere chutiang rei fe anti hnu chuan ngula chuan chante u atok to za ngai ro u anti a ti chuan kholian tlangwal te po chuan an du tok tari a ngula te chuan khwangzang tlangwal te chu an han kai thole sapa khwangzang pasal thalian zapa wa chu athin rim ngang maya ngula ten han puyan tumpo chuan adu hau lawa khwangzang tlangwal te chulung pui ngengin an thutlar thap maya an hnar te la thi se sung hloma ngula te chuan tuite an han choi sakle ri a chutia khwangzang ho an buai pui lai chuan pasal thatlang le hlutapo an ron lang ve hlol maya ngula ten an lo biak ma chuan hluta chuan kha tlangwal te u engthil nge thlenga aron ti a kholian tlangwal pakhat chuan hei kan sajuk khamin lo ka khala kan in chu dewalom mole an ti a pasal thatlang a chuan e khai sarwang in chu zong a thangai love aza ve in kan in semdon nya alu po a hnuk chatu ten nei ro se aron ti a ma se khwangzang ho chuan sachan ve chu an du hau lo maya an man ruwa te la khom pa chuan lian zapa wa chuan nangni lu sei ho mi ten om ho in la she khopang aron ti a lian zapa wa bok chuan ngula en pa chuan lu sei ho hian in tura chu in la seng khopang nang ngei po hian an ti a ngula chuan lu sei ka ni ve hle nem mar ka ni hi atir khan thatekin soitlang ila ka ti ni lom ni an ti a lian zapa wa chuan lo ngai takro kan la in tong le khopang an ti le a pasal thatlang a chuan khwangzang ho chu sajuk sa in sempuya tumngial po in an du tlat lova thinrim engphiar chuan an kal ta dai maya khwangzang ho an kal nu chuan ngula chuan uhlut in lo wa thleng har ve keini tan chuan han soi fel dan kha awang e mani inti boy kha kan du hau lova aya u zok te po ngak man lova kan lo che tamai kha min ngai dam don nia an ti a pasal thatlang chuan ngula kan ron thlen chho kha chuan in lo in be mek to a in hne tho do na kan sha ta wangin mu nom ti takin kan lo thlir tamai che oni kha aron ti tamaya ngula de chuan an la han chwa chal no a pasal thatlang ale hlutala an nui mai maya hluta chuan siang mol lama changin palai mel kan hmu nge mele kan ron in rol lo na chan chumo khwangzang ho hian kan tlangwal ram wak chen khatan lo ti boy fo maya kan lal hian zol do sham turin min ti china a hun ve to reng ani kan lalin min shem don ani po in kan tuar tlang mai aniang chu aron ti a pasal thatlang a chuan engi motak chuan mil shem nge yang mole kan lal hi chuan rem na siam hi angai poimo e maya ma se min shem na lo tura nga yang u an ti a ngula chuan in thlashung tak mai hian ka thiam lo vekani ka kut rang nu tuk hi alom zuk chal kha chan lo ka hlau e mani aron ti a pasal thatlang a chuan ngula poiti du te su khai I thiam lo ani bik lo kha hei kan hlot ling ta boka naktuk lama kan ho mai don nia lal in lama chuan kai in ring sa khan ula an ti a ti chuan sajuk sa chu an sandar ta a tui vai lui kama chuan ngula te chuan sajuk sa an ur tluk maya tlangwal chen khat chuan sashang te chu meya an han vom lut le zau thina chongmual pa hian akha tokin sajuk sa chu an pet le ngong thina tlai lama an boruak ton lam reng an ngai to lawe moti lai chuan tlangwal pakhat chuan
vo ina khwang zang ho kan han vot tak tak kha chu anuam dang dai ve reng rengi a kan wang lai kan soya pianga kan la sha reng fo tur ani nge yang le aron ti a luta chuan in phur lu tuk kha kan lo nui chia chia chewa in chevel kha mu nom tak hi ani ringot aron ti a tlangwal pakhat chuan ngula zara kan hne ta sha mani kha an pasal chari tlangwal pakhat kha an tuk zal der maya a toblama phe kha chuan an che thei to reng reng lo chau kan partir ta chau ani kha aron ti ve boka pasal chatlang chuan kan van ni ani hi chan thazok chan sang a om ang bokin a chan chazok chan ni om ve bok china chu wangin hne na kan san te hi kan wan pui tur ani lovania an ti a chuta ngula chuan khotwal mi kan si lova khwang zang hawin palai an ron tir ani vai chuan inlal chuan min lom vak lawang a han ti a pasal thatlang chuan lau thong du su hei ke ni po kan om ve bokalom baka khwang zang ho thiam lovania kan la ling ro rel dan chu athiam lu tukange aron ti le a hluta po chuan ngula ha dam deuh khan omte alo ti hluta ngula po chuan in zara ril runwam takin ka om thealom ma se ami khwal berina boina han siam chu a za thlak na china om ve tho mai an ti le a tlangwal dang te chuan ngula chu an lo thlamwan sap sapa sajuk sa chu zan rei tak thlenga an rep nu in an mut san ta a khwan ma sa khwan hun vela chuan ngula chu an har hlol maya amut hmuna tang chuan zoite in an thu chhuaka pon lama an me pui chem po lo la al lep lepa thom dang lam eng ma om lo wang chuan eng mongai to pa hian muthil le sham chu atuma chutia mut hmuna har kar chunga om reng lai chuan an buk sir lam dewa lungthil chu mo hian aron rap rile rak china me pui kyang ui sa thiam pani bok te po chu ron har ngalin an ngur chura chuta thimjinga an thil mu chu an chawrual ni lo ti sha in an pu te riana buk chu an ran bel ngala ngula chuan uite chu buk chunga an bo tira chuti lai reng po chuan thom chu ala om renga ngula chuan uluk takalo ngai tharengin amut na kyang asilai chu lapa in achutung ngala thom chu lo hnai zelin buk thlang lampanga chuan atop ta dai mai le ngula chuan eng thil nge ni reng ti sha chian tumin bu ka tang chuan an dak chuak daka mei enga chuan lui kam chu fia lo roi hian a lang theya ngula chuan kil tin mai chu uluk tak mai hian a han en zela thanglama lungpui lian tak chung a han en sia mai chu ngula po phude uzok mai le buk lam hoi chuan sakei hi alo thu vung maya ngula chuan a mel mu chiang theilo ma sela sakei chuan ama chu alo en reng ti a she thei mai ngula chuan a sila chu dimte ala chhovin a sakei omna lam chu an tin ta a lungpui chunga sakei la chu chet pu a che son ei lo le ngala ngula chuan an tin wanga ka mai an tumlai tak hian sakei chu lungpui atang chuan a zuang thla a rum ngul maya ngulan ka mai tuma silai ele kwa lai chuan pasal thatlang chuan zoite hian ngula kapsu omtir mai ro minti na tumani lo kha amut muna tang chuan aron ti a ngula po chuan asilai te chu anda thale ri a pasal thatlang bok chuan ngula sarep then khat khawa the chwa sak mai te khai minron hel rei lu tukange aron ti le a chuti lai chuan sakei chu lungpui chunga alo thule vung to a ngula po chuan pasal thatlanga tir chu nyalem lovin buk pon lama chuan silai ne nan chuak daka meite chu an chom nung thale in sarebla in rep fi blo deuh te chu lungpui lama chuan an the thlatha hloma sakei chuan ngula chevel chu lo thlir reng maya ngula la chuan lau mel po abu hau si lova sakei mai ni lo pasal thatlang le hluta po chuan buk chunga tang chuan ngula chu an lo thlir renga lau mel po pu hau lova an chevel thei chu makan ti em maya ngulan me puite an chep that le ta ka chuan sakei mel po fia lo roi chuan alang thei to a ngula po ati tur zo fel nu in buk chung lama chuan a lut le ta a
bu ka lu le meu chuan tlangwal dang po an lo har vek to a ngula po chuan engma soilem lavin amutna chuan an in thol le ngal maya chuti lai chuan sakei chulungpui atanga zuang thla in ngula sa sang the pheite chu an hnim vut vuta lungpui kyanga bok chung chuan e tamial mial maya pasal tha tlanga makti deuh chuan ngula I hlau mia nange anti a ngula chuan minti na tum ani karing lo shim shima alo ti sam eta tlanga bok chuan chu po ni se sapuin aza em dan che kha aron ti le sha ma ngula chuan in oye mo chu ka shelawa mar nam peng zinga dar ngon thla banjang chi ho chu sapui ne na in zo langa soi thin kan ni a min se ve ngai lawani a soi war deuh phei chuan thian angin kan in kom thei ni hian lel soi ani anti zat zata tlangwal pakhat chuan so alo om rengania a ching duar le ngal meipui kyanga so aron ti hluta chu vele meipui lam chon hoirwal thapa meipui nei dewa sakei lo mu thlu duar chu an mu thei ta a pasal thatlang chuan zan in zet zong keipo hlawa hnekin ka thla muang ta zokin ka chia hadam takini mu hulte ang o veng tu po kan nei that khop so anti a ma se sakei om chung chuan tlangwal dang te chuan mu hil ngam meu lawa ngula le pasal thatlang ha ero an mu hil dai maya sakei po churei vak lawa chuan akal son vele ta a akal son hnu chuan tlangwal dang te po chu an mu hil le ta ngala zingkhwa alo war chuan ngula te chu kholam pana kal tur an ni to awangin an man mo lem lo hle maya an sarep da na tur bom rang an ta mol mola chen khatin e an lo rel boka chutia an mani na thewa an bun mol lai chuan tlangwal pakhat chuan ngula ni zan khan sakei khai hlau mia na nge aron ti hu a ngula chuan minti na tatum mel lo e ma lauti na po katin hleinem alauti a chupa bok chuan kan jana buk lama mu ho kha chu thinthi in kan mu lo shim nangla khan sarep te kha iwa the chwa sak vela a han ki le a ngulan a chan le ma chuan hluta chuan akal sone mo kan ti kha solai de wa son zan khwa in lo om ve ni mel ariana mun po abel tlun mai amak dang dai hle mai aron ti a pasal thatlang chuan keini chuan a chan kan shekiao maya alauti a luta chuan makti hmel fe hian engthil nge in shat bi ka alauti wata tlanga chuan ngula hian an tha ho chu sakei zor an ni ti in a soi chini an tia lom ni zan lama thil thleng ngai twa chuan a om lo chuangin ka shelo a han ti a chu vele hluta chuan mishing le sapui in zol ngot thu om do nem ni le ma se adik the na lai po om ve thawa aron tinang nanga ngula chuan a keipo in ka oi bik chia lo ni zan lama mi kha zonga fel shim anyange alo ti wata engma soi chun zom talem lo chuan an thil ti la ya cheu an bung miala an zo fel hnu chuan tuk chhuan por taka egin kholam panin an kalta a nilenga an kal hnu chuan tlailam ei rong bol hun vela chuan ngulate chuan kholian khokot chwa chuan thlengta a ko chwa chuan an phur te ngatin an han thu ha dam ri a chutia an chot lai chuan luta chuan tlanga hladau kan chamdo nem ti in an zota tlanga chuan I cham ri lo phot mayang u kan khwang jang ho khan kan lal hne na min lo zwal ko khal emo anianga kan hladau cham ri lalina lo shal chuan min ko turin mi aron tir ngal mayang ngoi hle in khwa lut jok te ang u in lama om ha dam photila kan lal chuan sachia kan pe khuna kan thlen thu chu a she tho do na tuna ri chuan la shelo ma se apoi love anti a luta chuan sajuk lu hi khwa kan phurlu huna azong in thup thaya ni don hau lavania ma se ti dan ani mai alo tve a tlanga chuan khwang jang ho kha an lo thlen ma sak chuan an sajuk ka kan chu sak angin lal hne na an lo thlen nge anga mi saka sa hon chunga hladau cham thanin kan thang mai turasin ngoi hle inilut photang u aron tile a ti chuan hladau po cham talo chuan khwa chuan an lut ta a khwa an valu chuan no pangrual chuan salu chu an lo ban sap maya ngule de chuan salu chu no pangte chuan han zon tira pasal thatla nga te in lam pan chuan kalta a
in an vatlen chuan an saka lompui turin chen om khoveng te po an local ve sap sapa tlang sazuka lu churo puyan ti em maya an thlek hlom maya an san tur theu an sem ma chuan lal sachia tur an handa asang phota chumi nu chuan aza ve in an insem ta a an sem fel meu chuan zanjak kil hun alo ni der to a ngula te po chu an phur te nen hlutate in lampan chuan an kalta a hlutate in an vatlen chuan an chung te chuan chu ei turin an lo la ngak renga hluta pa kal khama chuan kha in lo thleng ta mo in ron hlotling bokem in lo thlen thu tlang kama changin kan lo sia a hei kan lo la ngak sewani hi an lo ti a zar ki mite chuan ngulate phur chu an han choi thlak sak nga la thil dang engma an soi ma chuan hluta chuan kapa khwangzang hawan lo kalem eng thu ngen ron soi an ti nga la apa chuan chhun chu fa khun vel khan an lo kal khamole an upa te nen lam lo kalin an tlangwal te sazuka in chu sak thu an ron soya alo ti a hluta chuan ani chuan kan lalin engtin nge alo ti le a han ti le sha ma apa chuan in lo thlen hun kan lo ngak ri ani naktu zing lama lal ina kowin ni ang an ti a hluta chuan khwangzang hau chu o kan lo vhlum lo lawani do tan la soi le nga la an ti a zar ki mi chuan ka u eng thil nge thlenga alo ti vata hluta chuan kan sajuk ka hliam an ram lama kan ui shwai ten an luta tui vai kama an lo kap thove ringota amun kan han thlen ve ma in ngulate nen hian an lo in hnial dewa ngulate nan vor shepani kha an ram hau chin an latina em zuya an ti a pukal khama chuan atok to e lal in lama kan la soidon nya mel chhia ta khatyang an soi ngai love alo ti a ti chuan chu eite siamin zanria an kil ta a zanria ei khama chuan pilai mani chu lal hne na sachia petura kalin apasal po in azui chhove nga la ngulate po an chau dewa wangin khoya ma chuak lovin in lama chuan an inkom hova hluta u ton lue chuan hluta khwangzang ho ne na in boy dan te chu han soi vela mole an ti a zar ki mi po chuan nia han soi tak te u kapala khan kan chat ve phal si lawa a om lo lai kan chu mai lo chuan a lo ti ve a hluta chuan boy na an to dan zong chu an soi ta vek maya a soi zo chuan ton le chuan khwangzang ho hi chuan huang taw ma ani kan khwala hi an ron ta chei ve ringota kan lal po hian ado re tangot mai ka ti an ti chuak phong maya ngula chuan a keima thiam lo vekalom sazu khatsan lo ka hlaw e matinani alo ti vara thatlingi chuan ngula insa turani khamole I thiam lo a omya lo kha alo ti vata hluta chuan ngula hi in thiam theitlat lova nuam lo ni ti na tur om lova sin le an ti le a zar ki mi te u nal chuan ngula chu anan nem clear a rengyal an ti nu chuan hluta chuan ngula ti te pasal thatlanga te in lama iwakal lokang myang salulom pa ani mai an ti a ti chuan pasal thatlanga te in lampan chuan an kalta a pasal thatlanga te in an vatlen chuan salulom tura kal ve midang po an lo om nual maya ngulate an vatlen phei nu chuan in chung lama inkom lovin leika pui lama an pathum chuan an thu a hluta chuan tlanga kan khwangzang mel cheho chu an local tak alom male naktuk jing lama lal mel kan hmu anga email khop mai an ti a tlanga chuan a poilo na sat chu kan thiam lo poni leilo keiman engkim ka soi vekanga ngula ero lanin thila zot chi ani lo chuan lo tong hau chu ang che an ti a ngula chuan mi khwalin boina kan siam chu ani ta phot maya aza thlak mangi o aron ti a tlanga chuan lungai su engkim a fel vek mayang khwa han var sela khwangzang ho mel han mule po asak om to mange an ti a hluta chuan thiam chanan tum ve chu ani nge om si a an khongai thlak mange alo ti ve a rei tak mai an ti ho nu chuan hluta chuan kan chonga zana lo rei ta phian mai zolbuk lama kan kaldo nem niang aron ti a
tlanga chuan ni emole khoi berange kan kayang o aron tivata luta chuan zan in chu siak eng veng lama ikalang umyang nakzan lama ero van keu venga kan kai thunganga anti a ti chuan siak eng venga zolbuk lampan chuan an kal ta nga la siak eng veng zolbuk an wathlen chuan thoma lo thale maya ngula chuan eheu mi khwal tlangwal an buan ani ngei don chu awa phur om fashion lo ve anti a luta chuan e khai infiam na alom hote ilu thwayang u anti a ti chuan bo bel chu an bo liam ta nga la zolbu ka an valu chuan khwangzang tlangwal buan chak tlung irale kholian tlangwal pakhat chu an lo in el ngang maya ngula chuan zoi sap hian ente u so kan in ti bai puite khan omania anti sa a luta chuan ani nge himole tuna an buan me khi an kho buan chak tlung ira ani hi an chuang te ania ma se kan pasal tha wanji kan an keu thal huang to kha alo ti a ngula chuan in khwa hian buan chak fe in tam lo mo an ti a luta chuan an om ve nual mai zolbuk tina hian a chak filor deuh pahnih pathum chu loi thawang an ti a atong mek lai chuan khwangzang tlangwal tlung ira chuan kholian tlangwal chu phoi kang talop maya tlangwal ho chu an ho dura tlung ira le kholian tlangwal chu thataka inchibain an thuta a an thut fel nu chuan pasal thatlanga chuan hei ke ni po mi khwal kan lo hruai ania buan ngamin omemo chu an ti ta thut maya kholian tlangwal ho chu an rile ta dur maya chu ve le wal upa pakhat chuan khonge kan khwal tha chu helaya hian lo chuak phaisela an ti a hlutate chuan ngula chu mei englama chuan an nor pheita a khwangzang pasal tha lian zapawaten ngula hmer an lo mu chuan an thin urzual em maya engma ti theya om si lova ngula chu zolbuk lai taka chuan an dingwa maya chuta kholian tlangwal pakhat hi lo chuakin thoveng zet mai hian khonge kan khwal tha chu kan vor thal huang ti ang ti pa in ngula puan ven konga chuan aron dom chata kholian tlangwal ho chu an nui dura chuta wal upa chuan le an ron ti tuara chu vele ngula le kholian tlangwal chu chakjok ni tumin an in vor dun zak maya atopa chuan ngula chuan har sa ti mel tak hian an choi kang sha ma tlangwal ho chuan au dura ngula buan pala chu a chakjok ke moti mai tur hian abante alawai kwal hama a chante chuan iti tha eti in an lo beng thak hloma chumi nu chuan ngula chuan tlangwal dang pani abuan le a top ber abuan pa chu a in phoi tir ta dai maya tlanga le hluta chuan an lo ui em maya hluta te kyanga kalpheile lai tak chuan wal upa pakhat chuan kan khwal tha te po in za ome khwa in sam chung chuan zolbuk hi in ta ani an ti a soizo chuan khwangzang pasal thalian zapawa chuan wal upa hniena chuan kapu khwal tha in buana remem an ti a wal upa chuan in du athu ani mai lom ti in lo changa lian zapawa chuan keini chuan du lu tuke alo ti a chuta wal upa chuan ringleng long hian ole he zan in zong en nom danga omle don ani mel hi kan lung thulian tlangwal kha hei khwangzang ho hian buana an chau che a remiti theyem aron ti a tlanga le hluta chuan ngula churem ti tiro an lo ti mola ngula po chuan keinia kongkara min buan du ve ani zongin kan hnar phalnang rem tilu tuke halo ti a chu vele zolbuk tlangwal te chu an ho le dura ngulan remati ta ka chuan khwangzang buan chak tlung ira chu buan zola aron ding chuak ta ngala ngula po buan zola ma chuan lo phein tlung ira kong chu aron dom chat maya wal upa chuan in ring mo khaile chandro ule anti tuara asoi zo felta mo ti vele chuan ngula chuan tlung ira chu phoi zok maya rang takin an da thali ngala zolbu ka om ho makti chu an ka ho maya lutale tlanga ero an lo au chel chul maya chuta wal upa bok chuan ole
voi thum thlenga achak zok chu ne tu apuan an ni ang chan le ro le an ti a voi ni nan han chan le chia tia chuan ngula le tlung ira chu an vir ton zak maya an chang na salutuk chu zol buk po in soi ve lui hialani tlung ira chuan ngula chu athane izong zong a han phoyen tum china ngula la lungpui lian pui choi son tum ang mai na nget tlut maya atopa chuan ngula chuan tlung ira chu a choi kang le tange nge a tlung ira chuan ngula chu chak atingang maya anin buan zo nu chuan tlung ira chuan tlangwal I chak hle mai ka mishing buan to azonga ila chak ber ome anti a ngula chuan e khai min hla thlem mai ani kha I chang ve reng hlei nem alo ti ve maya ti chuan thataka in sibain an chutna laman pan le a ngulan a thutna thlen phei mal chuan lian zapawa in sum zo lo chuan khonge kan tlangwal buan chak chu kan buan ve chin reng ange aron ti ta a wal upa pakhat chuan e khai atok to e a ha to lu tukange aron ti a ma se lian zapawa chuan ka buan ve chin reng du ani an ti tlat maya wal upa te po in an kho chen om pasal tha chu alung ti oilawan du big lo nen ngula hne na chuan I han ti le maido nem ni an han ti a ngula po chuan alo hnial lem lawa in buan zol lam chu haron pan pheile ta a ngula le lian zapawa chu an puan ven konga ve an han in man chat maya chutia an in von reng lai chuan lian zapawa chuan tuna chuan ka in ring to via vania khonge kan vor nek te ang che an ti a ngula ero angoi reng thunga wal upa pakhatin chan tura aron ti ve le chuan ngula chuan lian zapawa chu phoi ta zok maya revak lo choi kangin anda thale ngala lian zapawa la athin rim deuh maya ngula puan vendom le ngal pa chuan kala injing man ve hlei nem anti a wal upa ten an dan ma chuan ngula chu han phoi mai an tuma ngula la chu lian zapawa thala tok chap chuan alo changkhong tlata lian zapawa chuan thiam thil sang manga ngula han vor thal top atum po chuan a theita reng lo maya atopa chuan ngula thin rim ve deuh chuan khale o ti pa in lian zapawa chu choi vuk maya buan zol chhuata chuan an vor thal top maya lian zapawa na ti chu azi chal maya a thian ten an ron kai thau ngala ngula chuan lian zapawa thian te hna chuan thupa an choi zuya kholian walu pa te chuan lian zapawa thil ti dan chu thalawan ti awangin an zil ta liam maya lian zapawa thin rim chuan engma soidu lovin zolbuk chu achwa san ta dai maya ngula chuan shomati ema wangin kholian wal upa te hna chuan ngai damte andir vele chonga kholian wal upa te la chuan ngula chu atana nuam lo ti na tura om lo thu an lo shil mol maya pasal tha tlang chuan ngula hna chuan kha ayana khan vor tur che alom aron ti sa a sumhin hu chuan wal upa pakhat chuan in buan hi kanin u naw na te a that zok na kan in fiam na ani a chaklo zok ni awanga lung oi lo chu kholian zolbu ka loi tlak an ni lo chu kholian tlangwal te po in shera u mi khwal tlangwal buan ni khwa a tlom zoka in lo changa ni po in tu ma in thin rim pha nan in mang tur ani lo an ti a zanti alo rei ta bok nen walu pa bok chuan hei zana rei to a muzai rel to ang u aron ti le a ti chuan mula po hluta le tlanga mutbu ringin an kianga chuan amu ve ta a atuk zing tuk chuan ei ma shet chuan lal thupek angin ngula le aram ria pui te chu lal ina an ding khap to maya khwang zang lal po an pasal thalian zapawa hawin an ding ve boka kholian lal van pui la chuan an kho pasal tha tlang hna chuan hei tlanga kan ko chan che u chu in she thawanga nimin pia lama tui vai lui kama kan u naw khwang zang hau sa zuka thuk sa in lo chu sakani oma chu mai chu du tok lovin in lo soi sa shep zui boka hei kan khwang zang u naw te lung oi lo hian ka hna an lo thlen ta ani an khotlang walte in lo soi sa ka wangin zang na dom nan sial pakhat an ron phut boka eng po ni se thil thlen dan chu zep om hau lovin han soi ta che an ti a pasal thatlang chuan sazukan hwal chung chang te
an ka hliam hnu a khuang zang ram lama a tlan lu thu te an uiten an zui reng lai le an ma ni po ina ka thluk ngei tuma an laia khuang zang havin an lo ka hlum thu te an soita zar zara chuta tlanga bok chuan lalpa sajuk po kha azat chia in sempui kan tun po in an du lavani an ti a lal chuan ole khuang zang lama u naw ti khan in soidu ang han soi ve ula an ti a chuta lian zapa wa chuan lalpa sajuk kha ka hliamani ti kan shelawa uibau thom po kan shelawa mi lai ni ti po kan she hek lavani sajuk kha waw kama lo boka kan van nei hle a ngain kan kap ta a kan ka thluk nu rewak lawa he tlang wa le midang pali hi an lo thlenga min ron an khum bor nga la chatakin soi hawang u kan ti chung po in an du lawa kan saka kan humna lama kut min thak na sata ani anti zat maya lal chuan ngula lam hoi pa chuan tlangwal tungei ni le an soi chu adikem anti a ngula chuan lalpa ke chu mi khwal mai kani a lung thulian khwa atanga lokal kani anti a ngula bok chuan lalpa kan saju khwal kha ngo chung lama pasal tha tlanga le uhlutan an zuya keinin waw kama kan lo changa uhludaten an ka hliam hnu in khuang zang horam lama atlan so chu kan zuya kan han nang ching don chep tia khuang zang ho hian an lo kap ta ani kan han thlen chuan kan saka hliam ani thu le kan zui lai mek ani thu kan shila ma se an oi du tlat lova thata ka soipui kan tum lai min vauta a ka thin rim chuan sajuk ruang chu ka han din chil maka pasal thalian zapa wa hian min lo ben tumin abana ron vaya ke chu lo in herwatin anak thola ka silai ko min ka chuta wak mayani chu vele tlangwal pakhatin min ron bo thal topa kanin phek swal ta chiam mayani atopa chuan kan chakta zoka sajuk sa in sem kan rot po chuan du lovin an kal ngal ta mayani lalpa ka thiam lo vekani e sial po chu keiman ka choi mayang anti ta zar maya van puila chu hangoi vung maya chu ta khwang zang ho lam en pa chuan athu soi chu adikem anti a khwang zang lam chu an ngoi tareng maya van puila la bok chuan ngula thu soi chu adikem anti le po chuan khwang zang ho chu an ngoi tatlat maya khwang zang upa lo om ve chuan atlangwal te hne na chuan thu dik chu soi ta che u aron ti a chu ta khwang zang tlangwal pakhat chuan lalpa sajukha ka hliamani a ache thei to lo kha waw kama lo bokin ui pahni in an lo pet nok noka kan kap tamai ani itlangwal te an lo kal khan kuthak ma satu po kan ni alom an ron dita a chu vele lal chuan kan buai lo na tura kan buai pha ta ani hi engwanga dot mu hlum ron soingot nge mo in ni le an tita a khwang zang upa chuan van puila la hne na chuan ngai dam adil ta chung maya van puila la chuan ole tu na chuan thil thlen dan engkim achiang to a adik zok po kan sheta boka he buai na hi chu kan ching fel to ni ro se khwang zang lampo dot in ron soya wangin kangai dam sha mang cheu in thil phut po in hulawang tin sazuka ni renga akuthlak ma satu kha akap tu anni china wangin engma in soi boy theilawani anti a lalbok chuan ngula hne na chuan thudik tak i soya wangin ti tha e khwal khwa omdan tok thiamang che anti le a lal chuan soi chun zomin tuna chuan in kal thei to ang lung thulian tlangwale ro enge mo soi pui du lok kala neya ila omri don nya anti a midang an chwa vek nu chuan lal chuan ngula hne na chuan in lal kam lova aboral thu ka lo shia a lal dang in nei to em ti in an zota ngula chuan lalpa nei ri love kan upa te ro rel na hnuaya kan omani anti a lal chuan hei kan khwa hian in tan hmuna om rengania in khomi te po kha han shilang che anti a ngula chuan lalpa ka lo shilange ka chungai thatna awangin ka lome anti ve a rewak lawan ti nu chuan ngula chu lal ina changina chuak ta ngala lal ina changa ngula a chwa nu chuan khwang zang upa pakhat chulal in lama chuan han lut ve ngala
lal hne na chuan an tlangwal te thil ti swala wanga apoi ati thu te a soi cham chi maya chumi hnu chuan khuangzang upa chuan van puila la hne na chuan lalpa kan lal hen rowan I hne na thu cha anei ani an ti a van puila la chuan eng thu nge in lal chuan min han cha adu chule alo ti vara khuangzang upa chuan soita top mai la mar ho hian kan ram opchin min ron chu pui chen maya an tamin an kol sen ve bok nen kan lal chuan an mani hno chau turin ipuina adilani a han ti a van puila la chuan mar ho lal pakhat kai hroina hnuai ompo ni lo chu engwanga hlau nge in ni a an ti ta a khwangzang upa chuan lalpa kan khwa siang mual khi chu a hima kan khoper dang te ro an du tha linan la theiani an ti a khwangzang upa bok chuan lalpa keini min hne chuan ilal ram thleng po in atwar theia sin atira remna min siam pui du lo dana te khan achiang renga lom an ti le zat zata van puila la chuan in lal hne na chuan han shilla mar ho ne na in buaina a chuan karon in rol theilawani mar ho nen buaina kan nei lave tuna chuan in ngei tlang takin kan oma kapoi khoi masalo tu chu ka be ngai lo an ti mak maya khwangzang upa po kholian lal chu mar ho run tura a min thei tak lawa wangin beidong le thinrim cheu chung chuan kholian lal in chu a chu asanta a ngula po lal ina changa chwa hnu khan a thlen in lam apan le tawang wanga zar kimi te ina zukthlem chuan pasal thatlang ba ka aram ria puite chu an lo om ve me ka in chunga lu ve le hluta chuan ngula thupoi chu om em lo mo alo ti vata ngula chuan om love in kholal zonga felina fingkhop mai kan lal chanchin le kan kho chanchin te Mizo ta lom mole a han ti a ngula bok chuan heta in lo kim thapa enge in ngai to a an ti a pasal thatlang a chuan I chanchin ngai sangin kan lo thu ani hi kan ram chwale hun tur te po kan rel tlang le ang chu alo ti vata ngula chuan khwangzang ram hnai lo lama deuh ni theise a han ti a luta chuan in khoram lama ani to mayang chu alo ti vata ngula chuan in pe ya thu ani mai lom nui var var chung chuan an ti a pasal thatlang ati po ngula ber alo hon ta ka wangin reileng lovin an in lampan chuan an kal le ta a bung som pariat na atop ta